Ka mumang kha bai Jesiama Renthlei a taka tawngtu han nih meuh hi chuan rinai hian a lo zahthlak ru thei khawp mai. Naupang te ti lo chuan ramhnuai hian ka lung a len tlat mai a, ramva leh ramhnuai tei hawi hi nuam ka ti thei hle mai a, ka hman phawt chuan chakai chhit chengkawl khawrh leh Len zar tur hian ka chhuak leh nge nge thin a, kan khua hi Troy tlang hual veltu zinga khaw pakhat a ni a, ramsa an la tam hle mai a, tin lui lam pawh kan nei tha a, tuikum, tuikual, phaisen, matte leh luite dung tam takin min hual vel a, lui lam sa pawh kan ei nasa khawp mai. Sawi tawh ang khan naupang te e ti lo chuan ramva hi nuam ka ti hle mai a, pasal tha leh upa zawk te hnung zui hian ka chhuak ve fo thin a ni. Pu Chhuma hian tuikum lui mawng lamah lo a nei a, chutah chuan a riak deuh chawt reng a, tum khat chu kan sikul chawlh lai te a ni bawk a tiin ramva puiah min sawm a, phur takin ka lo aw ve mai bawk a. Mahse, tih tur pawimawh ka neih avangin a tuk a riak lut turin leh amah chu lo zuk kal hmasa turin ka ti ta a ni. Ani pawh chuan pawi a tih loh thuin min chhang a, kan mamawh ka ken tur ang te chu min hrilh hnuah a lo lam pan chuan a chhuak ta a ni. Kei pawh chu ka thil tih tur chu tih zawh vat ka duh avang chuan tawi khawtlai lo chuan hna ka tan ve nghal a. Vawkin ban phun leh a za vel kham ringawt a nih avangin chawhma chhung lekin ka zo fel der a, ka hman tak em avang chuan a tuka ka lai chuan tiin riak lut tur chuan ka insiam ve leh ta a ni. Mamawh tur leh tul dang ka lam hnuah chuan ka inak chhuak ve ta hnu hnu mai a, a hlat deuh zawk avang leh Tuikum thlenga motor chuanna tur ka neih avang chuan lo kawng pangngaia kal lovin tuikum dung zawh thlak a, chutah sai kai lui atanga leh luh chu a tha zawk dawnin ka hria. Motor ah chuan ka chuang a, tuikum ka thlen chuan khua chu a tlai lam hle tawh a ni. Lui dung chu ka zawh thla zel a, chengkawl an tam em avang chuan tlem a zawng man chu thain ka hria. Bakah sacha nan chuan a tlai deuh tawh avangin Saikai lui pengah chuan ka bag leh mutbu thenkhat ka hnutchhia. Damlipui mawng atanga chhit chho tumin lui chu ka zawh thla zel mai a, ka chauh deuh vang leh a vawh deuh vang chuan meichhemah han chawlh ka rilru ka ni. Vau ka mamau leh thingro chu ka fawm khawm a, meipui chu ka chhep hluah mai a, meilum bula thut reng chuan mut te pawh lo chhuak duh ni che kang chu. Ka mut chhuak lutuk insum zo lo chu mut hlek tha in ka hria, ka sai ka silai leh ka ip te chu ka bulah ka dah a, ka chempui erawh eng emaw thil thu a lek mai theih turin ka lu bulah ka dah a, mut zai chu ka rel ta a ni. Rei pawh ka mu hman lo tihah chuan ka muhil ta mai a, mumang ka lo nei a. Ka mangah chuan Damli lipui atang chuan nula hmel tha em em mai hi lo chhuak a, sum si chungah hian a lo chuang a, mit la lek lo chuan ka lo thlir reng a, ka bula lo thut ve a chak thu leh meipui silai leh chempui ka bula ka dah avanga a ngam loh thu min hrilh a, kei chuan meipui alh hluah hluah chu tui chuan ka theh mit a, ka silai leh chempui chu tiau pho bulah hnim buk karah chuan ka va thuk ru a, ani pawh chu a lo thleng phei chawp chilh ta nghal a ni. Lui atang lo chhuak e tilo chuan taksa chu a hul phiang ang lawi a, ka lu kham atana ka hman lungah chuan a thu a, min biak mawlh mawlh lai chuan hmel tha ka ti em avangin tawngna chang pawh hre lo chuan ka en tlawk tlawk ringawt mai ni. Lui dung thlifimin a sam bu tha tak leh kir vial tap mai a chhem lian chiau chiau te leh a heh tan thar diai ang mai a sen vam ham mai te, a nuipa a biang sum khuar leh kek kek te chuan a thatna chu a ti zual a, min bual a tak zet tawh a ni. Chutianga a thatna in min zem buai lai leh tawngna chang ka hriat loh lai chuan a thil sawi chiang em em mai hriat ka neih chu hei hi ni. Hmaan atang tawhin he luiah hian kan lo cheng tawh a, keini hi helai luipui veng him leh enkawl tura tih kan ni a. Mihringte sangha man tura lo kal te pawh hi kan lo thlir reng thin a, mi thenkhat rilru thianghlim taka lui sa man tum an awm laiin thenkhat erawh mi huamhauh leh rawng taka che te pawh an awm a, tumah hi Beidawng leh hlawhchhama haw tir kan phal ngai lo va, kan sangha khawi te pawh an man turin kan pe fo thin a. Amaherawh chu hun eng emaw ti liam ta atang khan Sangha man tura lo kal te hian bawm leh tura man an ching tlat mai a, kan rilru nain kan thin pawh a ur hle mai. Lui sa te hi a enkawltu ni mai ila, nunna erawh kan pek thei a ni lo va, an nunna leh an chenna ber tura min hraisak tlat chuan keini chuan tih theih kan nei lo va, kan tih theih ve chhun chu anmahni enkawl kha a ni mai a, kan thinrim chuan lui kal mi thenkhat chu tuiah kan hnim hlum fo reng a, nangni lah chuan kan thil tih ni tih inhre der si lo, tui tla pangaiah inngai hmiah mai a. In thil chin tha lo, in sim duh der bawk si lo. Hetiang a nih chuan kan la pem san daih ang che u. Kan pem a nih chuan tuna luia in hmuh sangha leh luisa thenkhat hi chu kan hruai vek dawn a, in hmu leh ngai tawh lo vang. Tunah pawh hian tam tak chu kan suan tawh nghe nghe sin. Fimkhur hle rawh u tiin min cha a ni. Khai, tho tawh rawh le hei, khua tlai viau tawh nia, a ti a, ka biangah chuan a piai a, sumsi chungah chuangin lipui lamah chuan a tawlh lut leh ta a ni. Kei pawh chu ka harh chawp chilh ve nghal a, ka meipui chhe pawh chu a lo rem vek tawh mai. Khua lah chu a thim em em mai leh nghal, ka lu bula ka torch light dah chu ka han dap rawk rawk a, ka hmuh hnuah chuan ka thil ken silai leh chempui chu ka han la mai dawn a, ka hmu mai lo. A ngaihna chu ka hre lo hle mai a, eng pawh ni se tiin mei chu han chhem leh ka tum a, mei pawh chu tuia leihlum tih hriat tak mai hian a lo huh zuih mai nih chu. Ka mumang chu ka hre chhuak zawk mai a, ka mumang lama ka thil dahna chu ka va en ngat teh ang ka ti a, ka va en lak chuan ka dahna chuan engkim chu a lo awm thlap mai nih chu mawle. Hlauhna chuan min tuam thut thut mai a, ka inngaihtuah harh thuai a. Min tina tur ni se, hetiang hian a inlar lo tawp ang tiin ka inhnem a, hlauhna em em nei lovin lui dung chu ka zawh chho ta a ni. Thlarau aw record. Sangkhat zakua sawmnga paka kum khan Sweden mi cinema siamtu pakhat Fredrik Jurgenson-a chuan ramhnuai ngaw chhungah tape recorder in sava hram thun tumin a kal chhuak a. Tape a thawn tawh hnu a han ngaihthlak leh nan chuan rin loh deuh maiin ama nu thi tawh aw ngei chu a hre ta tlat mai le. Maka ti lutuk chuan enchhinna dang chu a siam ta zel a, tute emaw aw nge pawh a hriat loh aw danglam tak mai hi a thun khawm teuh mai a. Zargensona thil tih hian midangte pawhin thlarau aw thawn tumin an bei ve hlawm a, anni pawhin an rin phak loh pui pui. Churchill-a aw te, Hitler-a aw te, Stalin-a aw te, Tolstoy-a aw te leh midang hmingthang tak tak aw te an record tel teuh mai a ni. Kum tam tak chhunga mithiam ten enchhinna leh research an beihna atangin inbiak pawh dan an hmu chhuak a, radio a station hrang hrang kan herh chhuak ang deuh hian thlarau khawvel mite thawm hi hriat theihna bik radio frequency an herh nung a, chumi channel atang chuan mithi thlarau ten minungte hnenah thu chah an rawn puang thin a ni. Hetiang thil hi Electronic Voice Phenomena, EVP, an ti a, tunah phei chuan zirna peng khat a tling dawn tawh hial awm e. College hming thang tak pakhat Trinity College, England pawhin sangkhat zakua sawmsarih leh sarih khat kumah khan hetiang boruaka aw ri chhuitute hnenah thiamna sang tak Post Graduate Degree a pe hial a ni. Chutiang enchhinna siamtute chu mi rinawm tak tak leh thiamna pawh nei sang tak tak te an nih avangin an thil hriat chhuah pawh hi a pawng a puia hnawl sak rual an ni lo va, khawi lai laiah emawni chuan inbumna siam chawp thil te chu a lo tla chep ve thei a, mahse a zawnga za siam chawp chu a ni seng lo vang. Sangkhat zakua 64 atanga rukkaw inkar chhungah khan Latvian rilru doctor Doctor Konstantin Raudifa chuan tape a aw chi hrang hrang nuai khat zet a thun khawm hman a, heng a thil hmuh chhuah nasa tak mai chungchang hi ziakin Breakthrough hmingin a buin a chhuah a, chu lehkhabu chuan heng boruaka aw an thun dan chanchin hi a vawrh lar phah hle mai a. Hetianga boruak thawng rawng ringawt atanga awri an record thin hi engtianga lo awm thei nge ni tia hrilhfiah tur hian mithiamte a cho chhuak lo theih lo va. Professor Doctor H. Bender-a University of Freiburg, German-a mi rindanah chuan rilru chhungrila ngaihtuahna hi boruakah a inthawn chhuak thei ang a, awri angin tape-in a lo khung thei ta ni ang e, a ti a ni. Mahse, chutiang thil chu a tak a awm thei lo tawp a ni, tiin Doctor Raudiva hian a khen thlak sak thung a ni. Ngaihdan dang leh chu heng ri te hi arsi danga mi cheng te emaw he khawvel khawilai hmun theng renga cheng kan hriat loh mite aw an ni ang an ti leh a. Chu ngaihdan chu chhangin Doctor Bender-a chuan chutiang thil a awm theih thu fiahna engmah a awm lo ve tiin a lo kheng thla hneh hle si a. Ani ngaihdanah chuan thlarau khawvel mite thil tihah a ngai nghet tlat mai ni. Sarih ruk velah khan thil mak lawr khawm tih bu Mizo tawnga rawn chhuakah khan he thil chungchang hi tarlan a ni tawh a, chu lehkhabuin mithiam tute emaw ngaihdan a rawn tarlan chu hetianga kan tawng chhuak aw rawl te reng reng hi boruakah tham ral mai lovin khawi laiah emaw ni hian a la awm reng a, chutiang tawng ri va record turin mithiam ten an la bei reng a. Engtik hunah emaw phei chuan hmanlai mite thusawi te pawh kha record theihin a la awm ang a, Isua thusawi ngei pawh kha khawi lai maw atang hian an la man chhuak leh mai thei a ni tih a ngaihdan tar lan kha a ni a, kha thil khan ka ngaihtuahna a ti thui hle mai a, a ni thei awm tak mang e tiin ka chhui zui ve zel a, mahse mithiam ten thu Mahse, mithiamte thuziak ka han chhiar hnem deuh a, ka beiseina a tla hniam ta tial tial a, thil awm dan ka han thlirin ngaihdan awm tawk hre tain ka inhre ta a ni. Ngaithlatu lamin engtin nge kan ngaih ve le? Mithiamte ngaihdan lah hi a inpersanin thu mum an nei si lo va, a chhana dik mer nia lang chu Kan thurinbu atang bawk hian a chiang hle awm e. Bible hian thlarau khawvel awm thu hi a lo puang chhuak reng mai a. He khawvel thim chunga roreltu te, Diabola leh a hote an tam zia hriat phak loh te hian he boruaka thil thleng tam tak chu an thunun a, mite bum turin mitthi tawh thlarau angin an insiam chawp thin a, ramhuai thlarau an ni a, chuvangin hetianga an aw record na reng pawh hian Ramhuai zawl nei nihna rawng a kai tel tlat tawh tiin he thil chhuitu mithiam thenkhat te chuan an sawi reng a ni. Ka tawn lova ka hriat hrang hrang te bai Sangtei khawl hring. Vawikhat chu thil tih chi loh tak mai ka ti alawm mawle. Zanlai dar 12 velah hian ka sam ka kal ve a, a tuk inneih ni te a lo ni bawk nen ka nalh loh bik ang tih ka hlauhna lutukah chuan ka sam chu ka siam mawlh mawlh mai a, light pawh eng tha mang lohna hmunah chuan darthlalang hmaah hian ka in en ngar ngar mai le. Light chu ka on ngam mang tawh bawk si lo nen ka chhungten an hria anga thaw hre lo thei ropui si zingah fai sa pawh ni lo hmin sa rin lei tum pek em ni? Min ti er ka hlo vangin a nia light ka on ngam loh chhan ni. A lum thei lutuk bawk nen tukverh ka hawng bawk a, kan pawn light on chuan chiang vak lovin kan room chhung chu a rawn chhun eng raih bawk. Sitting room light nen chuan eng em em pawh a ni chuang hlei lo va. Chutia sam siama darthlalang hma ding chunga ka in en ngar ngar lai chuan thlifim thaw heuh heuh kha na deuh hlekin a rawn thaw ta vuk mai nih chu. Ka sam chu ka la siam mawlh mawlh tho va, darthlalang ka in en na atang chuan eng emawni dum ren run lian pui mai hi che hluau hluau hian ka hmu ta thut mai a. Thli te lah chu a tho vuk vuk mai bawk nen ka melh tha ngam ta der lo mai a, ka mit sir leh zauh thin. Ka hmuh danah chuan palian pui mai hmul ther thur hi a ding chhup mai le. A lo insawi che dulh dulh mai bawk nen. Ka khawng zawt mai a, chet pawh ka chek ngam tha tawh lo va, ka thlan fim chu a tla zawih zawih mai bawk. Ka hlauh luat tuk avangin tre pawh ka tre chhuak thei lo va, ka hrawkah hian hnawhtu chu a awm tlat mai bawk si a, ka kha kha a chih tlat mai a, ka hmui pawh ka tikau hleih thei lo va, lo tikau thei teh reng pawh ni ila, au chhuak turin ka aw pawh a chhuah ka ring lo va ni. Darthlalang atang chuan ka en ngawt ngawt mai a, khati laia ka thi dang lo kha mak ka inti tawp thei lo va, chutah le a ai nasain thli chu a rawn thaw leh vuk vuk a, a thaw mai pawh ni lovin a tlein a rawn tleh ta hum hum mai le, chutah chiah chuan a lo awm, ka thil hmuh hre em em mai chu ka hmuh chiah tak ni. Khatia thli rawn thawt vak khan kha palian pui emaw ka tih kha Kan tukverh bula phui hnam kung chu lo ni lekin chu chu thli thaw deuh vak khan a lo inchhem che thin chu a lo ni lek a, ka nui chu za bawk si a, ka hlauh chu la reh bawk si lo, ka nui lai pawn ka la khur tho nia. Ka hriat chhuah dan pawh kha khatia thlina ve deuha an tleh khan a rawn chhem kul a, phui hnam kung kha a rawn chhem kul deuh pawp mai a, ka lo hmu chiang thei ta a ni. A tukah chuan ka chhungte bulah chuan chu chu phuinam kung chu chawr leh thei tawh lo tura a bul tawpa lo rawt tura tiin inneihnaah chuan ka liam san ta a ni. A beng a chhet phah bai Laltanpuia Ephraim-a pa kan kawmthlang pa tawn a ni a, ngaihthlak a nawm zawk nan ka tawn angin ka rawn sawi mai ang e. Kan nu nen kan inthen lai ni avang leh Mahnia han awm reng chu khua chu a har duai mai tiin thiante in velah ka leng kual a, ka thian kawm ve ber thin te inah lutin a ram kal turin a lo insiam mawlh mawlh mai. Kha, i van tlai ve a ka tih chuan nia kan huan lamah ruk ruan che thin a, hma deuha kal chuan kan inman thei lo thin a, vawiin chu kan bum ve teh ang nui huah huah pah chuan a ti a, kal ve tura min sawm avang leh ar insakna tur Mau put ve ka duh tho vang chuan inah hawiin ka insiam a, ram lam pan chuan inzui chhuak nghalin kan huan kawngah hian tik hmun tha deuh mai a hnuaia kal tlang ngai hi a awm a, chhuanah pawh thim khup thin a ni. Ka thiana nen chuan kan kalna a hrang tawh vang leh ka mau put tumna a hlat lo vang chuan kawng pengah innghah tiin kan inpensan zui a. Kei pawn ka mau put tumna thleng tawhin mau chu ka sat zung zung a, pum 15 vel ka sah chuan tel felin chawl khawmuang lovin ka let leh ta nghal a, peng ka thlen chuan ka thiana chu ka phone zui nghal a, lo han haw mai rawh min tih vang chuan haw sanin keimah chuan ka kal ta a ni. Kan nu nena kan feh dunna thin kawng a nih vang te pawh ni mahna kal hi nuam ka ti em em ringawt mai a, ka lo ngaihtuah nasa deuh a ni ang chu, tik hmun pawh ka lo thleng leh tawh reng mai le. Kan chawlh dunna thinah chuan chawlin ka tuipai te chu ka inkhawlh khawlh mai a. Kal leh tura insiamin ka mau chu ka han pu a, thil dik lo chu a awm tlat mai. A rit riau mai a, hnung lamah buk tu awm ang mai hian a awm a, hrui zamin a vet a mi tih pah ka nen chuan engmahina bat si lo va, kal luih tuma ṭan ka han lak vak rual chuan hnung lam chu ka han en chuan leh ka mau put leh lampangah chuan hmeichhia a lo uai chu niin chetna chang pawh hre lo chuan ka thlir reng a. Che tum pawh ni ila ka che thei lo va, ka khur nasa lutuk chu ka khup te chu a inkhawng ri bap bap thei hialin ka hria. A mit te kha a var vek mai a, min la nuih thu mai lehnghal. Che lo a ka thlir reng lai chuan ka mau putah chuan a rawn uai phei a, ka beng bulah chuan a rawn au ta vak mai nih chu. Engmah ka hre zui lo va, ka harh leh chuan damdawi inah ka lo awm reng tawh tiin. Ni khaw hre lova ka tlu kha ka thianpa in min lo pawh hawiin damdawiin thlengin min buaipui bawk a, mahse tun thleng hian ka beng ve lam hi chu a chhet phah ta a nih hi. Ka thiannu thil tawn mak Bai Joanna Tluangpui hmar zo te. Ka thiannu in kan inkawt a a scooty a rawn hun meuh chuan ka lo insiam fel diam tawh a, ni danga tih fo angin a scooty hawn chu a hmet ri tlak tlak a, ka phone charge lai chu ka phawi vat a, ka thiannu min lo nghak rengtu lam pan chuan ka tlan chho thuai a, kan office lam pan chuan kan inphur chho ta a ni. A thil tawn mak chu. Thingpui inah chawlh kan neih lai chuan ka thawhpui nu ka thiannu chu ka room ah a rawn lut a, a thil tawn mak tak mai chu heti hian min hrilh ta a ni. Kar hmasa khan ka pi damlo thingtlang atangin an rawn phur chho va, a natna serious deuh bawk nen Durtlang Hospital ah doctor doctor ten an admit nghal a, Zirtawpni tlai lut kha a ni a, tlai lamah ka tlawh hman ve ta si lo va, a zan a zanin keimahin Durtlang lam pan chuan ka tlan chho ta a ni. Bawngkawn traffic point bulah chuan Durtlang Hospital a kal tum taxi inkawn tur chu an lo awm nual a, chung zingah chuan nu pakhat nausen thlaruk mi vel pua hi a lo awm ve a, ka tlan pel thuak hman a, phurh chho mai tha ka hriat avangin ka let leh a, chu nu chu a kal duhna hmun te ka zawt a. Dawrtlang lei tan piah maiah kan awm a tih avangin ka kalna tur nen a intuha bawk a ka phur chho ve ta a ni. Dawrtlang lei tan kan thleng tep ang tihah chuan ka phur nu chuan chhuk a duh thu a sawi ta mauh mai a, Ka pi, inthlahrung reng reng suh, i duh phawt chuan in inthlengin ka thlah ang che, naute i paw bawk si a, ka ti a, chhuk ka duh a tih tlat avangin khimi lei tan thlen hma deuhah khan a chhuk ta a ni. Mak ka ti viau nanga engmah phei chu ka sawi zui lo va, tluang takin hospital chu kan thleng ta a ni. Zirtawp atang khan keimah hlirin hospital ah chuan ka chho ta ziah mai a, mak tih deuh mai ka nei a, kha nu nausen pua kha bawngkawnah sawn a lo awm thei ziah mai a, ka phur chho zan tin ta mai a, a chhukna thin pawh a ngai bawk kha a ni. Kan inphurh chho lai hian ka biak loh chuan a tawng lo tawp mai a, a mak ka ti viau mai. Thla em ni? Monday a ka rawn office thei loh chhan kha ka pi nat zual deuh vang a ni a, khami zan khan ka dam chhunga ka theihnghilh thei tawh loh tur thil tam thil mak tak mai ka tawng ta a ni. Ka cousin, ka pi awmpuitu ber chuan ka scooty chu hospital a ri a, a motor a min thlah mai a tum a, Zan chu a rei ve tawh deuh bawk nen a awm tho mai. Mahse, keimah chauh pawn ka haw thla ngun tho va, ka cousin pawh chu inthlah tir lovin keimah bawk chuan zan reiah Durtlang Hospital atang chuan ka tlan thla ta a ni. Thui ka tlan hmain ruah chu a tla cherh cherh mai a, chhum lah chu a chhah mup mai ta leh nghal a. Muangchanga tlanin leitan chu ka thleng ve ta der mai. Ka rinai daihin leitan ka pel thla chu chhum a chha a. Ka scooty headlight chu eng ve viau mah se chu chhum zing chhah tak chu a chhun tlang mawh khawp mai le. Zawi muang chuan ka tlan det det a, motor dang vei vak lah chu an vang pharh ta leh nghal a. Kawi hnihna ka thleng tep tih ah chuan footpath ah nu pakhat nau pua hi ka hmu ta thut mai a, ka tlan chak lo na ka tlan pel ta tho va, ka inngaihtuah chiang a, dur tlang lei tan thlenga ka lo phur chho thin ngei kha ni tlatin ka hre ta. Kawng sirah ka ding sauh sauh a, chu nu ka tlan pel chiah lam lam pan chuan biak tumin ka tlan chho leh a, a mak lutuk Mapui, kha nu kha minute khat pawh ral hmain ka hmu zo ta tlat lo va, ka phone light nen footpath ah chuan a tlanin ka tlan chho va, tumah ka hmu lo, a tirah kha chuan tanpui ka duh avangin ka ding kha a ni a, ka ngaihtuah chianga ka hlau thar ta thut mai. Ka khur nghal char char mai a, ka kut a ka ken ka phone pawh ka hum nghet zo tawh lo va, hmanhmawh zetin ka scooty dahna lamah chuan ka tlan thla nghal a, ka start chiah tihah chuan gypsy pakhat hi rawn tlan thla a, za pawh dawn lovin ka lo phar ding ta tawp mai ni. Nu pakhat naupua an rawn tlan thlakna an hmuh leh hmuh loh khur hlak hlak chungin ka lo zawt ta tawp mai a. Chutiang awm ang an hmuh loh thu an sawi hnuah chuan ka thil hmuh chu ka hrilh zui a, ka phone thlau pawh driver chuan min laksak ta nghe nghe ni. A mak ka ti khawp mai. Ka mit vaima pawh i ti mai thei a, kha nu ngei kha ka hmu ngei a ni. Kha nu, naupua ka phur fo thin ngei kha a ni tih hi ka chiang a ni tiin ka thawhpui ka thiannu chuan a thil tawn danglam tak chu min hrilh ta a ni. Mitthi puan zar rim a nam veng veng bai vi kung te a. Hei hi a tak hmuh tur awm hawt si lovin a rim hi a lo na ang reng thei viau mai. A rim hian hnar a verin awm a ti nuam fahran thin lo va. A rim hi tlai lam dar thum atanga dar nga inkar bawr velah hian a na bik a. Zan rei lamah te pawh rim hi a cham veng veng thin. Kum eng emaw zat mitthi puan zar rim hi ka hriat tawh loh hnuah nizan atang khan ka hre leh ta a. Tho si hlo plug a kan vuah chumi rim lo chhuak ta chu emaw ka ti a, mahse zan lamah chuan kan vuah ngai si lo va, ka han hip vang vang thin a ni. Kum sanghnih pasarih kha ni tain ka hria, tlai tin deuh thaw hian a rim hi ka hre thin a, kei chang ka ni lo va, kan chhungkuain kan ni. Mahse kan sawi chhuak lawk lem lo va. Tlai khat chu ka cousin pakhat rawn leng chuan, Eng rim nge maw ni? Rim tui riau a kan hriat chu le, Lasi nula te rim a ni ang a. Zuk ram vak ila chu ka hlawhtling ngei ang ka ring a rawn ti chhuak phawng mai a, kei chuan, I lo hre ve elo, Lasi nula rim ni teh nang le, mitthi puan za rim a nih chu, kei rim chhia ka lo ti ka lo ti asin kan ti bawrh bawrh a, khat atang khan a rilru chu a thlak chawp chilh ta mai a. E khaia, a rim chhia ka ti, an ti leh hnuhnuh a. Nia, a rim tui lo leh awm ti nuam lo tak ngeiawm tak a ni. Nangni in hre ve thin tawh reng em le? Kan quarter hlui kha bai hriat kim a fa nai. He government quarter hi riatna bawr vel khan kan lo luah thin a, a in hi lian lem lova kawng atanga hlawm 30 vel a awm a ni a, room pathum leh choka a awm a, Mahse bathroom erawh chu a hrang pawn a awm a ni. A insak dan hi a ngil purh mai a, huan lamah kawngkhar a awm leh a, in pahnih inzawmin cement banga dai dan a ni a. A hun lai hian sorkar hnathawk tan quarter hmuh hi thil na mai ni lova a vang em em a, mahse ka nu hian mak tak leh rin loh tak maiin he in hi awlsam takin a hmu hlauh mai a, a lawm pawh ka lawm khawp mai. Mi in luah rei tak lo awm tawh thin. Chutianga mahni in ang maia awm theihna han hmuh chu kan lo phur tlang a ni ang chu. A rang lam chuan kan luah lut nghal chuk chuk mai. A hmun te chu a nuam reuhin mi pawh an fel a, a cheng tura te kan tam lo vangin tawt em em lovin kan leng fel et thei a. Kan awm hnu tanga kar khat pawh liam hma chuan thil mak deuh mai a thleng tan ta. Zanah hian ui hi kan kawngkhar zawnah hian an bo va. Thil hmuh nei ni awm tak hian an ngur chhur chhur thin. Mahse, kan han hnawt a, an kalsawn leh mai thin a. Chutiang chuan zan tin deuh tho mai chu ui hi an che reng thin a, kawng lehlamah tak chuan an inawm zawk thin a ni. Tum khat chu ka nutei chiah in a riak a, zan laia a zung a tho chhuak tur chuan tukverh a mihring hmel ang tak mai phe zuai a hmu a, Miin an en thlai maw tiin a va bih zui nghal a, mahse tumah hmuh tur an awm lo a ti a ni. Hlauh pawh hlau hran lo va, chhunah pawh thawm a awm zauh zauh thin a, a chang leh gas a thil inchhuang ri ni awm tak te leh tui han chhuan chho ri bawrh bawrh ang te, choka lama thil hnuk ri hruih hruih te kan hre thin a, va en lahin engkim chu a ngai ang thlapin a awm a, engmah hmuh tur chu a awm ngai lo va, a mak tih mai loh chu tih ngaihna vak chu a awm lo a ni ber mai. Hrang han ti em a sawi tur chuan kan la awm rei lo bawk a, bakah han chhuahsan leh mai chu tih chi si loh. Zan lamah hian thawm chu awm zing hle thin a, a chang leh mut reh tawh hnuah hian bungbel hi a tla ri rum rum mai a, va inlain engmah hmuh tur chu a awm mang si lo. A chang chuan inawm lamah kal lek lek thin a, zan khat chu dar 11 vel a ni awm e. Kawt maiah hian tuikhur lian lo te mai hi kan nei ve a. Naupang tlak dalah tiin mauin kan hung kual a, a hungna mau chu thliaktu an awm tih hriat tak hian a inthliak ri hmawk hmawk ma ta mai a nih chu. Kan harh chiang hlawm ngei mai a, torch light nen kan chhuak a, kan kawmchhak te pawh chu a thawm hriain an lo chhuak ve bawk a, mahse engmah chhia emaw mau bung emaw hmuh tur a awm lo va, chumi zan zet zawng mut chu a tui duh lo khawp mai. Ka pi leh kan monu hi tum khat chu an rawn zin a, thil engmah an hre lem lo bawk a tiin kan bazar san a. Muzal pa an tih tih mai mai lai chuan choka lamah ke pen thur thur ri an hria a, hnung lam atangin mi chu an rawn lut emaw tiin an va en a, ke hniak ni awm tak hi an hmu a, kawngkhar bula tui bel kan dah chu a titu hmuh theih si lovin a lo vir kual char char chu niin kan monu hlau lutuk chu a ṭe chul mai a. A hnuan sawi leh danin bel vir lai kha ka pi khan a man bet lawk a, a tawngtai ta a ni. A hnuah chuan a reh ve ta mai ni awm e. Kan monu hi a dawi chi hi ni ve a, a tukah chuan an haw nghal hmak mai. Thil mak deuh pakhat chu zan dar sarih leh dariat inkar ni tain ka hria. Kan chhuat hi cement chhuat a ni a, in hi a hlui ve deuh tawh bawk nen chhuat khi atang te Tukverh kalna socket ball atang te chuan thil khu hi a chhuak nguai nguai zel a, a tirah kha chuan kan ngaihsak vak lo va, a reh thei tak lovah chuan a kang dawn a niang kan ti a, tui te kan lei a, mahse a reh phah chuang hlei lo va. Thil khu chhuak hian rim a nei miah lo va, a lum hek lo va, thenawm te pawh kan hrilh nghe nghe a, tih ngaihna vak awm chuang lo chu mak tih hian kan thlir tawp mai a ni. He khu chhuah atang hian in a thawm awm thin hi a reh ta vang vang mai a, kawng lehlamah chuan a khawhar thlak viau zawk a ni. He quarter ah hian kum kua dawn kan awm hnuah kan chhuahsan a, tunah pawh midangin an la luah reng a, a hmun kal pelh chang hian lung a ti lengin hmanah thil kha min ti hre chhuak rum rum thin a, a hnua kan hriat leh danin kha quarter kan luah hma lawkah khan pa fa hian an lo luah tawh thin a. A pa hi rui reng thin, a fapa hi a ngaihsak hman lo mai ni lovin a ti duh dah em em thin a ni awm e. Thil ho te te vangin a hau reng a, a vaw thin bawk a, chutiang reng reng a hun hmang ral thin a fapa chu a khawngaihthlakin a nun pawh a ning hle thin a. Nikhat chu a pa lo haw chu a rui hle mai a. In a lo hnawk si a, eirawng lah a lo bawl si lo. Tleirawl tih takah a lo leng chhuak chu niin a pa thin chuan a tuar leh ta lo va, an inhau a kut pawh a thlakna hle nghe nghe a. Zanah a ruka chhuakin he quarter awmna piah lawka sorkar sikulah chuan a va inawk hlum ta a ni. He naupang khawngaihthlak tak thla ngei hi a hrang a ni tiin thenawm khawveng te chuan min hrilh thin a ni.